pastor nu pui uire ziak tu a pui to chong minister bial phang chuan khozol khuwa chu a chiat ne khop mai khotlang in an lo mok muk mum maya a pui noin minister muani a chuan an jikut khut ani bere minister zui tu zinga tlangwal mel fel tak chuan an mani lo mok tu te chu a lo thlir kwal vela azui minister hian he khotlang tan hian ma ala tha hle ani ringa a thona department trade and commerce department a hian deputy director ania a thona department changtu minister hi azui ve ania nuam po atime ulo azui awangin ahna a tho that phana po a hretlat lo ani minister mo in khom chu bial tu pastor chuan hun ser a manga engemaw program an hmanzaw hnu chuan in khom nin om tak chu a zo ve ta nge nge a pichuami chuan in chung hnok ati fela a pasal lo ho har chu engti ziang emaw ti in pon lam chu a thleka an kot dor bula chuan karnal tak hi a lo ding zan maya chawhme leitur chuan a chuak phei ngala dailua an ngei to a dor chunga chuan tlangwal pakhat hian wheels nevikat hi a lo leia a ku valei chu ala siam lo zo lo awangin a lo ngak meka ama hnung chhon zawngin a lo thua a mobile phone chu a lo signop nuapa khoimo dalke zi khat ka lo lei tin dor ngak tunu thau tak chu wa pia a o a hriat chuan chu tlangwal chu a lo hoi chuak ta chu tlangwal an hmu meu chuan a khur chelo chau ani karei hmuna i boral dei to emoka tiasin keizong a hriom lutuk ti pa chuan a in hup ngal tlok tloka dor ngak tu nu thau tak mai chuan thil omzia aman thiam thuaya pithuam lo thuru dor hi lo ngak lok la kawa nu dam lo kawa kan lok ange mi angai si a ka hminga lam reng maya kawa mulok ta nge ti pa chuan a in siama a chuak ta daya boruak chu arit chur mai hmuna chuan ama phatsan tu meiche mel thazet chu angai dam theimol lo a huwa ani ama awanga zu a in tak ziate zantam tak amut theilo ziate in ohlum tu na hial aput hial ziate angai tu chuaka a thinari mani an ngoi renga soitur awang an ti kher mai chuam ka kalangai tlat meeting nei kan ngaya min hrethiam mai o ati chuan enga tinge kalitum mai nangma wanga ka tra hnim ziate she tak chunga pasal ka nei thu te hi shevela ka du ngot asin min hrethiam te ko soi hi min ngai thlak sakte khongain tia angin ngoi na chu nol sak anita motora amangai lu tur chu a thlir liam vonga thon thuin tan na chu not van lai phai khuwa chuan tleirol mel thazet mai than thuami oma a mel thadzia chu silfa ka tling hial mai tleirol te mani se tlangwal tam takin an a chil huai maya anu lepa te po hian an chuang ril ru thei hle ani an chung kwa hi leilet neya eizong an nia chung ka hausa nilua lo ma se an chung kwa anin ngeya an hlim thei em awangin mi chung kwa anot big lo ani not van lai phai khua a vek chuan lalmun moi rol thar mel tha lekha thiam tak mai om ve boka tlerol te hian an ngai zon ron na sa thei hle a apa hi not van lai phai high school headmaster ania christian chung kwa dom tak an ni chuami le hmuna te hi an kho high school a chuan an kal du na chian dang kom ve thin ma se rilru anin pedun hle a ma se an rilru om chu an soi chuak ngai lem lo thunga an thian te ve po hian in ngai zong ta ula in ve in me don te lul em ti in an fiam thina an nui du chau zela ama ero chu anin holo ve ti chu an hailo chiang hle ani kumto palo thlenga Christmas boruakin an khua chu a chia tana girtling sam ritleng te
zing an han thowa chiao chu min ruam ao khat muk mai te tlang sam le japan hloten lalpian hun anai ti lan tian nan par an chua chan ta muna te thian ho chu luikalin an lim hle a sangha phei chu man lo ma se anin lim chua ne sim sima an khek chel chul mai ani muna mani chu chuamin nen kan ti tia asta ruk zia che min shilasin tia a thian pa zawa shil chu a oi phalchi alo nangin alim kher mai alo du ve em in alo du ve chu a thian te zinga po a in chuan pha deuh lar ani Christmas walk ve ta chuan chuami le hmun ate chu bia thudi anin hlan fel ve ta in ngai zong ang chuan an lang du lutuk lova ma se an thian te chuan an in du zia an hriat puya anin ngai zong chu om an ti hlia hlia mai ani kumathara matric exam turin anin bot sei tan ta a in ngai hle ma se an zir lai chi angai tu angai ti an hriat awangin ngun takin lekha an zir tlau maya ma se tui taka an zir lai po in anin ngai tu le veng mai thin exam zo meu chuan kolpui khen thla kang huai ni in an hria a exam chol lai vel lai chuan anin zui rot mai to a thuami chuan atel lovani khat po om harsa ati thei hle maya a hmangai hle ti a in hre reng to a ani na tang chuan hmun ate in chu chiang taka alan thei awang hian a thlir le ngoi mai thina chuti taka mi palaka atuiral tamai chu a in thiam lo le lek zok thina ni an result po lo chuak tar a first division na an pass ve a an lom dun kher mai pass an han loma chutia thiante nen hlim tlang takle in thurual tak maya an hlim ni te an chen ho chu manhla an ti kher mai an khuwa class 10 bak zirzel na tur om to lo awangin aizol lam akal chunjom zel turin anin buat saya sikul khata lu dun an tum ur hle a chian dangai mi alowa len dun rial ba ka thlak lel an nei me ulo anin ngai zona chuan an lung oya tu dang vak an ngai ri lo aizola chuan kumnga chung zet anom ta ba te hial an zo to a chuami chuan in lama ngai tu dewa wangin an kholama nazom te ril ruka kumruk zet anin ngai zong vetareng mai anin ngai zon chungin anin rin om lo san lowa anin haw ngai hek lo anin hmangai na chu ti sa chan tir chak hle thin ma se dan thiang hlim nga ta in nei an tuma wangin an puitlin lo mai thin zoka chuami chuan an kho private school a chuan zirtir tu na a hmuta ka wangin an kholama om angai don ta ani munala in MA zo sha matuma wangin silong lama ne huwa chuan a in admit fel theita a kumthum vel in hmulawa anom tur chu an hu phur kher mai anin chendon zan chuan in thlan na tian siama alang chuan lim ang takin an langa mase anin chen reilu tuk tur chu an ril ru akaprun maya hlim taka om chu harsa an ti ani kumni nuwa chuan hmuna po chuan MA first class a pass in na zo veta a hlim nge mai na te azonga a hmu huna a hmangai ber chu kumkhwa a atani to turin na nei to ang a chuan ba su chak takin atlan pur maya vot ati deuh awangin a komol chuan a in khu hlun maya mumang rama a cheng venga a ribura alu chu enge mori takin adel rupa ni khwa setalo chuami muna te chuan a night bus accident a chunga chuang zong an thiveka an lumna khama sana wangin ruang an zong kim theilo ruang pathum mu lo an neya hmuna ruang pon mu zo lo ani chu ti a hriat chuan a bing mupa a thidang ngal chu ani maya aron harle chuan a tap vaka anu le pa te chuan ti ngai na re ngan shelo kum khat aralta muna chanchin chu an she to lo renga Mizoram sarkar po thei top chuama se ti ngai na om ta lo
an che chual na ram vel chu na sa takin zong ma se a bo mak mai ani chuami chuan a tuar kher mai a mangai ngoi a pasalata na lo thlan diam to chutia bo ta mai chu sia thiam har sa tia pathian hne na po a thlen na sa kher mai an biala chon pro pastor fel tak mai hi aron om thara chu pro pastor chuan chuami sanchina sia chuan a khongai kher maya tha ati em boka wangin a vei tlut maya changdang akan hlei theilo ariam tlut maya chuti taka ma tu chu nar har sa tia kum aveile meu chuan tiam tlate an ti thei ta a muna ve thung kha chu khatia an accident ta kha tukver atangin avanesia min apok chuak nola leya atla thla chu an thil phur pakhatin aron dela ni khwa a heta lo kha ani a alum top topa luikora alum thlenga mi pakhat hian chu luya chuan len alo denga alo mufu hlau maya a thei angin a boi soma a khongai em awangin an khua a ho puita a aron har chuan a omna chu a hre thiam lo kher mai in chetaka hian alo mubam maya a ke chu alo in tuam bura atliak ani aring hal maya a har fim deuh dewa a taksa hmuntin mai chu natluk hian a hria nakina chuan dula mel tha deuh tak mai hian nuisang chungin a ron bia a tong hmang chu engtong nge ti reng a hrelo mase amit menga ama khongai na le lainat na nasatak mai chu mu mai rual ani lo awangin angai a tha deuh sota a in ngai tua chiang deuh dewa basa an accident chumi te chuan an lo chara an enkol ani ti a hre thiam ve ta a tha chak lo kher mai a ke chu adam viau to amal pui ru tliak mol mai chu adam chak lo ani enkol na tha an nei lo bok nen ma a son thei lo kher mai kum khat le a chan ve a vei meu chuan adam felwang to maya ama enkol tu te chuan an duat boka ma se a in thlasung thei khop mai an tong chu a thiam hlei thei meu lo chu sheom matia nui bok in zaizirten an in bele noka engnam nge an ni po a hre thei lowa Chinese an ni aring bera an tong man le an ophoya tang chuan Chinese an ni lo poin Vietnamese emo an ni aring bera mase India ram thingtlang pilril du tuka chu tianga hnam pui an ron om ngot chu aring thei chi si lo kumhnia vei chuan Mizoram ho turin aril ru siam fel to a anom na lai chu a hre thiam chi alowa mase khochung ami te atangin a hriat thei aringa an tong a hriat ve nual to awangin a chung ko chhar thar te hne na chuan ho adu thu a hril chuan an ngui mel lom kher mai a bikin an nula chuan angai thiam lo le zuala amit tuipo atla deuh ti ngal maya Chinese an ni ti a hre to a pa ber hi tual tha le smuggling awangin zela tanga atlan chuaka India rama aron ral tlan ani ti po a hre vek to a ti chuan har sa takin Mizoram lampan chuan aron hota a in hlofa in mi in alua na te han zonga vanei thlak takin Silonga an college principal chuan adil le na angin IMS certificate chu alo pele hlau maya MCS a interview ve in atling ve hlau maya ti chuan Trade and Commerce Department a deputy director na thlengin akai sang chho thei ta hial mai ani voina hmangai le alaka alorin om lo awanga tun thlenga aril rutin atu a mu le chu aril ru awak thui kher mai minu ani to sia theingil tum mai chu atan thaberin a hria mase theingil a hnekin aril ruwa alian tel thung a in hok kher mai a cell phone aron khura a number hriat ngai lo message alo ni mun naktuk chu in hmunarem cham in siam sak sham te soidu tam tak ka nei ani I local ngei ka ring chuami ti alo ni a engtin nge ka number te alo nei thei man le tiril ruchungin mutza yarel veta a an in hmuna in chu a fian rial kher mai
tuma anom lo boka chuami chuan alo nga rei ziate ama awanga mitui asen na sat ziate thitoa an ngai awanga pasal nei tamai ani thu chu a hril molmola huna chuan angai sang thar le no kher mai a hmangai na zong chu chuami chuan ala let le vek ni na sia a chanchin zong chu akip akoin a hril ve ta veka an han ngoi ren rona hmuna chuan a hmangai chu minu ti reng a chang to lowa a pom chota a fop ngal molmola chuami chuan minu ani to ti in sherengin alo in dang ve changa ma se mishing chakna in atlin talo van angel te dai ngam lo chu an dai ta a har chuameu chuan chuami chu a in sir ngal vongvonga minu mai ani pialama pastor nupui alani tale ngal a hoa ngun takin a in ngai tua a pasal chu thilengkim silvek turani a che chual thu thlengin angai dam du lowani chuan hmuna apan mayang tiin ril ru asiam felta zan mut hmuna chuan atun ma chanchin zong a shil ta veka voin lama hmuna nen an che chual thu po ziap mi alovin a shil ta veka a pasal chuan mit tui tla zoin boyanu ka hmangai che pathian in hmangai tu tur min pelowa hmangai tur min pe ti ka sia itile to lowang ti ka sia ka ngai dama che ka hmangai che sin atita a chu tongkam hmangai na atanga chuak ti hriat ngoi chu a hlu awati em a pasal chu a ena a khongai ngoya a hmangai ve ta ti a hre chiang ta khop mai a top ta